Duhthusama thil a kal fuh loh chang te, i kawng zawh a chhoh hle chang te, i deh chhuah a tlem hle laia i leibat a pun thur chang te, hlim i duh laia thaw i pik taka i awm chang te, ngaihsakna i dawn pawhin i rilru a tih hnual rawih chang te chuan chawlh daih i chak mai thei. Mahse beidawng lul suh. Nun hi chu hrui hrual ang maia inherh kual chiat a ni a, nun kawng hi zir zawh tih lah a awm si lo. Thenkhat beidawnga an thut laiin hlawhtlinna lo tawng baw mek an awm bawk a, chutiang insul pel zut kara sawt lo taka hmalam pana i kal bek bek a nih pawhin beidawng mai suh. Hlawhtlinna chhim bal a la rawn zam ve thuai thei asin. Hlawhtlinna hi chu hlawhchhamna in a nuai hrep hnua rawn par chhuak a ni chawk. Rinhlelhna chhumin a zin hnan chang che a awm thei. Chuti maia i tawn tura i ngaih loh van duaina hla taka awm nia i hriatin i vel a dap pawhin inhrual fipin huaisen takin tawn la, beidawng lovin bei zel nang che.